Good morning, good morning ule Michelle good morning. Good morning. Hei tunah hian Kolasib lam kan kal dawn a ni, kan in buatsaih mek. Muana pawh in load mek a, helamah pawh hei zing boruak dai nuam khawp mai. Tihian Kolasib kan zing tlan dawn a, zan in leh naktuk zan kan va riak anga chuan Friday zinga rawn let leh tur kan ni a, chuanin helamah chawlhni kan hmang zara kan dam chuan Monday zinga haw tawh tur kan ni a hei, a lunglen thlak dawn khawp mai Aizawl hei Mizoram hrim hrim hi nuam kan ti khawp mai kan zinna vel kan kalna vel zawng zawngah hian a nuam lo tih pawh kan nei lo a ni e. Tunah chuan Angeline-i te khua kan fang leh dawn a. Chuan hmanni ah tu khua nge kan fan kha hei Michelle-i te khua Michelle hello lo ti rawh. Hmanni ah Saitual Michelle-i te khua kan fang zo tawh a vawiin chu hei Angeline-i te khua Kolasib kan fang leh dawn a ni e Kolasib kan kal dawn hei a la mut chhuak a ni pawh mut a la chhuak lutuk a mut a la chhuak lutuk Daniel-a pawh pawm tawp a ngai ang Daniel-a pawh rawn tho chhuak tawh a hei. Kan in ready vawiin chu US te khua kan fang leh dawn a ni e. U Diki te khua nge nuam a US te khua kan ti ang. E Serai chu ka puah a. Aw Daniel hi a thang a niang a Aizawl kan zin chhung hi a thang a nih hi. Hei kan lut tan e, he lamah keini kan chuang bawk ang a, zing dar ruk leh minute thum a ni a hei Kolasib lam panin kan kal vang vang dawn a ni e. Hei thingpui kan in pah dawn a van te tak em no hi aw he khawvelah hian aw tunah hian zing. Dar riat leh ti ni a, hei kawnpui u Diki te lo awm tawh na a hma rawng an bawl na kan thleng a tunah hma an lo awm na a ni a hei an thianpa Chhantea hla phuah thiam em em te kha hei an awmna kan tlawh dawn a ni a ni tunah hian kawnpuiah hianin evangelist hna an thawk a. Hei Chhantea a hla phuah te kha hei a hla phuah te kha a lar em em a Bethsy khan a sak sak bawk a hla phuah thiam em em hei Evangelist kan kan kohhran kan unaupa Chhante te kan han tlawh dawn a ni a hei kawnpui hi nuam dawn hle mai kawnpui atang chuanin Kalkawng te hei a lo nuam a, Aizawl atanga Aizawl atanga Kawnpui inkar kha a kual em a hei, kei phei chu ka rui a ka luak hrep a, kan motor chuanna te ka thlak a hei a te ah hianin kan chuang a, chuan U Zomuana te car ah ka insawn phei ta a nih chu, a kual lutuk kha luak lo theih loin ka awm ta a. Rui ve khawp mai tukin zing chu mawi tak a ni. Helai atang chuan Kolasib te a lo hnai tawh a, hei a phur awm khawp mai Kolasib va thlen hlan kan nghak hlel a. Hi Angeline i rui em? Hei anmahni motor ah hian ka chuang daih a, chuan anni kha car te ah kan thawn phei ta maw an insawn phei a nih chu. U Chhantea, U Chhantea, aw. An rawn kal vang vang mai a lo awm hle mai. A takin i hmel kan hmu thei kan van lawm ve. I hla phuah thiam zia te, i thusawi te ka ngaithla ziah a maw? Lawmawm hle mai. I van fel em em. I nupui neihna la rei si lo i va fel ve. Helai in awmna a rei tawh em? Hei kumin hi a kum lina. Ei, i va awm rei ta ve. A nih chuanin U TP te insawn chiah kha nangmah mi awm e aw. Aw aw aw. Aw. U Chante hian juice te min lo siam a kan van lawm ve aw. Chante te in a nuam hle mai tah hianin. Kum li awm tawh nih chu. Kan Hei mahni lawk khan an inneih a. An innei a mahni lawk khan. Ei tur min lo chhawp hnem hle mai. Ei an in pawn te pawh a van nuam tak hei khawthlir nan nuam tak a ni e hei. Nupui nei hmel tha hle mai. Kan kal dawn a hei a pu Chhante te a pu Chhante te in atangin hei an veng a nuam hle mai hei an innei zo kan va tlawh thei a lawmawm hle mai. A ni aw kan lawm lutuk e bye bye. Scholarship aw scholarship kan lut tan e aw hei va han nuam dawn tak em kalkawng pawh hei nuam chho hle mai u Muana te rawngbawlna scholarship khua kan fang leh dawn a ni e u Mamuani te khua u Mamuani kha hei khua kan lo fang hrep dawn a ni e aw aw Pi Sisili te khua. Hei Kolasib khaw chhung kan lut ta e. Kolasib chu a khaw thleng a fuh e. Aw a khaw thleng atang hianin a pui nghal tawp a nih hi hei. Vah vel chak awm tawh hle mai a kei chu ka fak leh char char dawn a ni. Ka bo leh vang vang dawn a zing atangin naupang ka dah leng a. E Kolasib chu nuam dawn ngei mai hei. Hetah hian zan hnih kan riak dawn a. Vawiin leh naktuk hei kan kal hma bawk a tun hi zing zing dar kua mi pa dar kua leh chan ve chauh la ni a. Kan Adventist school leh biakin awmna hmun a ni a hei kan chho dawn a. Aw u muan ta hi mawi nawm a e kan va lut hma leh si ve a va nuam dawn ve hei. Saitual pawh kha nuam kan ti a tun scholarship pawh hi nuam kan ti leh dawn mang e. Aww Adventist home helai pawh kawtah hian kan kohhran unau te hei kan inchibei dawn nia hei kan kohhran biakin a ni a laiah hian school awm bawk a hei kan quarter a nia a van remchang ve inchibei ang u muana nau hmel hmuh nuam hle mai e pangpar te chu a van mawi ve. An inthiar lut leh dawn ni a, hei Kolasib kan thleng chiah a, Pathian min kaihhruaina ropui lutuk kalkawng te kha kual accident theihna vek kha a ni a, pa khawi eng nge accident na hmun kha pa rapthlak deuh accident na hmun kawnpui kawnpui dai te kha accident theihna vek a ni a, kawng kha kual chhuk bawk si kham sang bawk si Pathian zarah hei tluang takin kan thleng leh thei a kan van lawm tak em hei pangpar te an nei mawi lutuk helai hi kan. Adventist quarter pastor quarter a ni a. US hi a plan phun ho te kan lo en ang hei bei nalh khawp mai hei te hi a van mawi tak em e lamah te hian hei a dah bawk a inchhung te pawh nuam khawp mai a kan quarter hi an ti nuam thei hle mai he lamah choka zau nuam em em bawk a he lamah hian hei. Remchang hle mai. Hetah hian bedroom lamah pawh hian bedroom ni bawk a hei nuam tak a ni e. Naupang ho nula thleng lo an ni. Hian choka a ni a he lam hi hei aww hei pawn lam hei choka atanga chhuah pheihna lamah khan hei biakin a va pawh nghal a a va rem chang ve engmaw pa aww hei te ka hre thin aww tiang te tui dawn lutuk ehe. Coconut kung te pawn nei bawk a thlai rah aw helai quarter chu an van ti tha em em ve hei thera awt rah hnem zia hi rah hnem zia hi aw hei helai pawh hi chhun hlur hei phei chu tui leh zual. A nuam hle mai campus a zau nuam bawk si a hei. Biakin lam te pawh saw kan va fang. An lo thleng chiah nuam an tih tur zia hi aw naupang phei chu hei ta chhuah chhoh khan biakin a ni nghal ta a, a va han rem tak em aw hmun hi rem lutuk. Naupang tan pawh infiamna hei tlak vel hlauhawm lo tak a ni a, rem dawn hle mai. Bawihte en rawh Bawihte en rawh hei Nani Nani e si te khua a nih hi maw. Hei kan biakin a ni a tah hian inkhawm pawh chak awm viau a amaherawh chu hun kan nei tawh loh vangin zirtawp zinga haw leh tur kan ni e. Aw nuam an van ti dawn ve Angeline te te khua hi nuam kan ti dawn mang e aw vawiin ang nge kan ti ang Daniel. Ka rauh le kan in sil fai anga hei chaw te kan ei dawn a ni u Muana nau khan eirawng a lo bawl vek a kan van lawm ve aw ni e aw a uang thei lutuk motor ah lo awm a kan chhum nghal ang vawiinah aw. Bawihte nge ei a Sarah ei nuam a ti dawn e. Wai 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 tauh hi tui khawp mai a wai wai ball hei Zamir an ei bawk a ni e tui tawp tur a Saitual Zamir ni e Kolasib ah kan ei Saitual Zamir Kolasib ah kan ei. Saitual chhang ban pawh kan ei lo ta ni chu ui kan ui a eina hun kha awm lo hrim hrim a kan ti chhe vek alawm chi ui a tel a thil ui deuh thil ui deuh rim an awm a ti chi ui nen a tia tui reuh lutuk zin kawng apiang a uai uai tui khawp mai uai uai tauh nen kan zin thin ni a hetiang hian uai uai. Mix nen hian maw thawi lo pawh mai hello baby Sarah hei a mut a chhuak deuh a hei kawt velah hian kan awi mung a chuanin ka walk thla dawn a ni helai step velah hian te ho chu an mu a hei an mu hahchawl an ni water kha a ni a chuan tihian step a awm a tah hian ka chhuk thla dawn a ni. Helai hnuaiah hianin dawr te awm a kan vak kual ange kei sawi te kan vak ang aw serai nen kan lo leng dawn ni e e chho leh lam tur huphurh awm dawn ve serai pawh chung chuan tah hian hei. Hei tah hian dawr awm nghal a dukan tihianin an kawng pui chho kha a ni ta a ni. Tah hian a fiah vak tawh lo ni hei Seventh Day Adventist Church Pastor Quarter tih kha a nia tak lawn chho tur kha a ni ta a a lo fiah vak tawh lo ni hei. Sera sera in candy ei dawn e pi rawtuai zuar ni maw dawr chu awm nual mai. Hei serai chu mu ta nih hi. U AC te awmna pawh hei rem khawp mai an thenawmah hian bazar kha ni nghal a dawr an chawhmeh bazar kha chu an chawhmeh bazar na lam kha chu khawi lam nge ka hre lo a hei thil zawrhna dawr inchhung bungrua te inchhung thil ang chu an thenawmah awm deuh vek a nih hi lai pawh hi. Hei maw hing ka chau ang ka hmu a Kan siam ve nge tun tum chu. Saitualah khan kan siam ang kan te hun kha awm thlawt lova chuan eitur kha a lo tam ve bawk sia thil dang. Hei tah chuanin vawiin kan thleng hma bawk a, naktuk velah pawh ka siam thei anga vawiin tlaiah te pawh rem leh. Tiang hi pack khat engzah nge i ti? Aw pack khat 50 tiraw? Aw tiang te kha ka mamawh dawn a maw? Chuanin e thil hi va nei kim ve. Thil a nei kim hle mai. Kha kha maw pack thum in min pe min pe thei chuan chuan chau hi pack khat pack hnih pack thum pack li pack nga chau hi maw pack ruk velin ka lo la la phawt ang. Chuanin eng nge aw dang ka mamawh leh ang. Chau te. Hei helamah hian an unau thumin eng nge an lo tih aw. Nan in play dawh lo pe cheu mi em? Ei nam an ti e. Hei boruak hi a nuam e scholarship pawh hi nuam kan van ti tak em. A pa lah chu hei coconut ka ei chak a tia a va lawn a ni a pa hi in fit reuh lutuk ai ui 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 min rawn thlak ang tih hlawm ve. Oi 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 hei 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 a in la fit asin aww a sang reuh lutuk hei aw coconut kung sang deuh mai a pa hi a ti thei phian e a rah va lo engzai lo a panga a chhungah te khian a tam lutuk a bawr bawr in a awm a ni hei. Ra teuh mai a, helai sunhlu te lai hei engtin an koh kha aw hei hi tui lutuk a tui fim deuh ang chi te kha nia tui tak a ni phei chu ra hnem lutuk hei pawh hi umm lo ka rawh le lo ka rawh le hei a tui kan in dawn a pa hian in chak em a hei kan naute te pawh enge in lo tih a donut aw donut te chu leng e kha play doh play doh in lo play char char a maw. In a pa in hei pakhat. Kan try phawt ang. Tui a a tak hi tui tawk chiah chang lo maw? Michelle engtin nge in chhin teh thlum em? A thlum em? A chang tawp tiraw? Hnehsawh ve hle mai pa chu. Vai ram vai thian a ngah lutuk a pa hi maw? Aw vai thian a ngah lutuk a thil hi thiam. Pa Rahul a kha a zei em alawm. Kumar a rawn tel lo maw? Kumar a te Rahul a te. Kumar a te Raju te. Chuan Abhishek a te Abhishek a te ho nen khanin coconut kungah te an lawn thin alawm. Tui ve reuh lutuk. CZS. A no rinai a no. Fiber. A no kha lawm tui maw? Chini nen kan ei dawn mi. Tut te han ti. Fiber. Char char ania hei an in lo paw char char a maw. Chuan inchung lamah U TP te chu badminton an khel leh dawn a ni e. Kan tawng ring thei lutuk a, hei tho chiah mahse mu rei ve lutuk tawh dawr kan kal kha darkar zai leh tawh ang. Hi bawih a tho fuh let tawh a tho fuh let tawh enge Nge coconut ruai kan ṭhe ania. Rawn hawi miah suh. Ṭam dil kal ne. Hei biakin kawt tualah badminton an khel a, a rem em em a ni e scholarship US te awmna pawh. U TP a la ti ve na nge? Aha. An chak har ngawt ang. Hei inchung hi an sa mek a, an la zo lo deuh va. Exercise tan tha em mai badminton hi chu. Keini US nen kan chhuak lawk dawn a hei. An bazar te ka va fang dawn a nia. Pui dam maw? Dam tawk tawk e. I i fapa kha maw ka hria sin. Pu kha. Zaua kha, Pu Zaua kha. Pu Zaua pa i lo ni reng a. Khawiah khawi i hriat nge le? Ka hriat na chu maw Tahan-ah. Tahan-ah khanin school-ah khan rei deuh a thawk kha. A school naupang kan ni lo a maw ka naute hi ama school naupang an ni thin a. Hmel hmu nuam lutuk hei. Kan lo inkawt an reng a hei helai hi quarter khan hei ka pu te in a nih helai hi. Hmel hmu nuam tawh pu a. Nen hei kan bazar dawn ni e. Bazar kan kal dawn. Ui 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 a chhuk leh ta lutuk e. Oi. A chhuk hi chu ka hlau tawp a ni mai a chho deuh nen hian. A chhuk hi chu Aw kha lai chhuah chhuah chho khan maw hnai zawk a nih kha helai ka helai kal tur khan chinah khan he lam atang ka rawn chho daih a maw e helai atanga rawn tih rawn tih kha fu zawk a nih kha helai atanga chhuk khan a fu zawk. Hei a khawchhung lam kan zawh dawn ni e nichina ka kalna lam kha chu a tir lam chauh khan a nia zar vel pawh nuam dawn hle mai hei. Scholarship chu nuam hei nuam tak a ni e.